ole to na karon chiar tur chu keima thingtlang pa ti podaro ki ma zia kha ania ama podaro ki man phal taka min chiar tir wangin lom tho ka soya he lekha bu hi mania lo chiar ve nge du in om chuan LVR chan Maria leitur om renga ni ti kha karon soi ve shim shim bokani ti swal nei lo thei tur ang bera ron chiar ka tu manga kalau ti swal ta sha mani le min lo sha thiam sham mai don ne o ole lo chia cho nang keima thingtlang pa ziak tu bu daro kima kin wang le du reng wang po ni lovin atul na in min ur thluk ta ka wang zokin kan han in vom sang ve thor mai kha ania alu hai tha ka alung chia tha ka a hlim om em bok chungten in lama kolatan an du lawa piang kha min han the chwa sak ve a thalo le du thu sam lo lai soingam din huna ding ve to heklo an ron the chwa piang chu thaber pomalo pomangai si chen khaten kan manga ya hei hi chu an lo ti ve dek po in anin me tok chia ti chu chan na kan sia chun ania wangin ti ngai na om lova in me in ti bik lo chungin lung oi angala na nga ya chung te chu kan biak thlon na langai zok fo chuta Israel saltang chuak tur ang lukin kan han thok chuak ve a thian thazwal ten min ken pui liam chuan kan bung ro nei zong chu azo dera ken chak om lo tak ken lo hlei thei bik si lo te chu chung ten kan kuta an me bel chota chua pa in bung bel moi nai ve deuh chuara la in rem te chu mit sirin kan en ru deka ma se hei keng le ro u an ti chin bak chu engma kan be se ngam to lo an mi panei chun te pani in chobel kan zen sang ve don ani a nula in leng te po kan nei ve du ang ti te min ngai to puya amoi nai ve deuh te po min da pui ve om hi an ni te lul nen kan in me tok thil te chu bu seng ram ria na po kan man du mang to lo te ani hloma kan bung bel nei zong chu cement bag pahnia leng veka kan bung rudang po thil ro pui pakhat ma om lo kan mut bu ler sia kum thir sial tia or chu kan thil nei ro pui deuh ber chu ani mai mi khokong ang te ni se faivir vera thleng ve thai mai tur hi sial su kong ani miaw awangin chal sampo thurin zol khopui kan han loi lut ve a kan bung roken te chu keima ni nen in me tok chia mai la ai zol khopui ro pui tak nen chuan ai me thei to ngang lo chuta kan in lua tur chu kan han thlenga tum thla khuk lui pa hei hi ania an ti chuan ala phorom ve viawa bungrua kan han da lu don tak chuan kom kara kan luta noilam kan pan ngata kan koi ngeta voi khat kan koi le ngeta kan thleng ve mai kong khar kal na tala mai mom ri le bal hlo dangin lo zam nan nuai to chu kan han shufai noka chabi chu kan han thun ve maya ma se a her theilo boy nu in kan la hong le ta reng lo ti sela makka ti hau lawang chabi a hon chi zia zang ani tak lawa chuan le ro chanin kan honga nia kan han hong ve ta huau maya lo ata na min lo wa mo chwa sak tu te kha an huat om rum thei ngai koi du tan chuan in mo sin na lam rong te po akai thei hial ta ve ang ma se kan thu cha ang che in aman tlom thei ang ber chu an ron mu fu khop mai a thei ang angin kan han ti fai ve a sarep sil fai tum nen a in ang reng kan bung bel te chu kan han rem chuaka thleng pali in ang lo thiau kan tan an lo da te chu khoyami nge an lo hai chua kan tha to bik lova thirbel rit mang kheng dum tla hluau mai vok suam nga phel kan na tham zet khopa lian te chu eng cho me kan na min ken tir te reng nge kan tha to hek lo kan rem chuak ve mopa thirbel ti lo thil dang chu adana tur shim asiam ni om tak taka chuan kan rem zo ve mai boka kan thirbel lian pui mai chu chuat la ya chuan kan handa ngota a nok viau maya khum hnuai a thol kan ri ruk ta a thirbel ching fel turin khumo tanga tan ngai ta ani tilung chia thlak masata ber chu ka khum kha ani kan kho atanga kan ken phei ma te kha chuan nuam ti takin mutnan ka mang ve to thina a chik tak tuar le a on tak lui po ka hrengai lo ai zol kan thleng ta chenga
kan han wa khom le a alung oi thei ta reng reng lo maya achunga han chuangila ading het do lova angoi du hek lo then omte tu bo le perek mangin kan suwa sam ngiala ala vui mui deuh tur maya ngerlama nei churla asim du hek lo nawrwal zan ria chum hun vel atanga ka boi pui chu unaw mel haya ka zo thei shama aza ngai na top lan tirin ke panga nei chungin ading het du ve chawa ke panga an nei mek chuan alung oi ve ta anyang chu achunga ka in bing bele tap tap poin achim du to lo a thom ero duai na thasheta zan ria phei chuan thakhiangam po ani lo thian in leng nei te kha han chak ve viau thina kan han nei tak tak ero kha chuan kan ip chuan chuak hi ani tho thang thin thuthleng te nei ve to hek lovi dawhkan leh khum te kha kan thutna nei that ve te an ni maya sitting room ni bok chauka ni bok bedroom ni ngal boka khan in leng kan lo chiaw aw ve thin ka ania leilai ne na ha thlak lama in ang reng kan choi dawhkana khan pahnih chu a thut ve thaya pahnia ya tam thut chu thil thiang ani lo a len thoa chuan panga po an leng ta ve ang ma se pahnia ya tam thut chu anei tu ten kan phal lova soi ve thei sela chuan a dawhkana po khan remati bik lawang ri than lawak chi kha ani bik tlat lo thian ngam tlak tak tak te an lo len kha chuan ti dana om maya thian tha ten kan hmel hriat ve lo khoilam mi ho safa te emo an ron len pui thut chang kha a om lo thei lawa kan boi zual thin thutna tur om chuna ni miaw awangin khuma khan an han thutlar tham maya ari tuaranga chuata anin son thladial mayang ti hlau reng rengin kan lo ip choi choya tho then tur han ti ngot thu la om si lo an thut chimang ti hlau ri ro si in ri ro tong tai ni nen kan han zikwal vela mi sirin khum ke chu kan han mel ran rana ama ai khan lo te thar ta riau ten kan han hrile ta ngala ka siam zo hlima ka nui zat ri ruk em ake panga da po khan nui ate za to lo alu em ringot mai ani chu om lo sela chuan zalu tukna lama apu hi kalu bung thei hial to ang ka khum chang kha ni lo kan bung ruwa khan lu lo tak tak chu a om hau lo mai kan do kan ding het du mi a lo te kan chhuar din fu dan te nei te kan bung bel un dan in ang lo thiau mani to ka ung ve tok tak vek mai te kha milian in chunga bung bel te anga om mai an om ve lova tangkai lo an om hek lo kan bel then khate kha chu anin dai lo em a thingpui lum bel ni le belhoi rep bai bel ni te an ko pangaya then khat chuan dai lo chum bel ni le chobel ni te an kop boka anei tu ti ai nan boi lo bik chuang lo ei le in chung changa po khan kan ro pui lu tuk lo dal chum le akan kan me ti ria a min nui zat em tu te khan kan cho ei lai chu min hmu se min nui zat lovin min ot zok ta ve ang kan cho e tui lu tuk tlat bekang ro le behloi re bai dum ngok mai nen chau te khan war el lewin kan ei theya koi na ngei le ngei lo lam ngai to man kan ni lo kom thanga zong tra la chu ei chakin kan thlir bang theilawa ruk do na ril ru swal hial min putir thut thut thin tu emo zok in kan phur deuh tuma cho me che ni aya tam kan lo siam vai chuan tong kam tha ina in biak hlei thei to thin lawa in haungam chi asi lovin thleng kan seng taw ngong to mai thin economic policy kha apply for ngai lu toka in hmu thiam lo na chhuwa pha fo lo thei lo azona ni thum vel in hlo na kan hmu lo kha chuan tu fiam thu tho ma hian nuye ti za thei to tak tak lawa chung te cho me ron thon lo tum nen a in nan fu hlo phei chuan ha thak takani ek rong la moi thei to hek lo pum lama sauna ti tam du le zel hian ati boi thak zwal thin tukvera dak chungin thenom te sap thei na chu chil thetla du in kan thlira zulo ro u an lo ti mial be sein kan han leng lu ta an ni la chuan eimi ani po an lo hремang lo le ngala za thei lo top cho in atui zia kan han kam keu dek deka eyan phalta mo tia khan kan ei hlum sak trepa ani em lo ve ti nuwa min han khap le a kan han kut chilo hoi le ang he ho a thin rim zok ka te chuan kan la tang zui le ta ngala aro pui lo thei thin khop mai chol ni tuk te mol mai kha kan du ai hian lo thleng jing thina
kan thu la chu ani mang bok si lo azona ninga chung vel dailua chum koi kan me nuwa vok sa thlak pol atana ji khlom le an tam chung changa in chungte in nial thom kan ngai tha a mumeng kur chungin ji khlom ai chuan an tam ne na in me jok feren an ninge se te kan lo ti ril ro ve zut zuta in le thok pa in thenom te ar tal thom kan ngai thale a dor rep bai chuan laia amul thli na ron chem lu pal hlo phei chuan omza nei lo hian kan lo in sho sa ve ku ku ka sap thei na min lo tir te kha chu kan tha chuak du to lova om huna tan kho in an nau trabil zia te cham tel nual chungin kan lo phun lung oi ve mai mai thin jing lama kan rel phar hrep nu te khan engma hrelavin tlailama sa thing min han sual le hlo maya mani in thiam lo ru veng veng chungin an ni chu vanram kai tur chiang sa kan han da le a an nau te nidanga kan chon chai pe mang hlei lo te kha ngai na thar le ta thut ni om takin kan han pom kwal vela that le that kan in loma kan hlim ve le viau thin tlangwala pumpa chuan nula te kha kan lo ngai to ve lo thei lawa a mai fai le a ke thia nal te la a she thei hlei hlei kan la ni le ta nga la in hlona te fanu ke sir no deuh te na thingpui pek pa min han biak lum lam deuh hlek chuan kan lo meng tang ngal hruwa suang to na ne na chopal kwal velin min mel no riau ten kan han she ve deuh rewa du thu sam ro pui tak tak sam chua pa in min ngai zawk ve tak tak ni te hian kan han she man deuh rum ruma chuta atlo vu thei chin an lo langa samleng vok vok in an han in phur chuaka tong kam tha min biak chu soilo mi mer hriat om po in an lang le to thin lova phung mual liam tur hmu ni om takin kan thlir zui vung vunga an liam fela ngai kan ol le ram thin tlai thim dona in kan han thlenga thlasik lai ani emo ni pui lai ani emo tuiloma in bua chu thil thiang ani der si lo budget boy vek ani mai tuilum na na khonwar tui ngai zat le khonwar tui mana poisa ngai zat te chu enton lo pon kan soi thei veka sabon lo ei hek thin tu sazu po zan kho a sairo kher ne na chang pe khopa economic lama kan tlak chia to laya tuiluma lo in bol chu thil ti chi ani lo angong ana lutuk thomno bal banga in khai dir der te han mo chuan engtik lai ma kan thak hlela kan ngai em ngai hlei lo farnu te kha kan han ngai thar le a hun kal to a min hau muar muar le min an khum dur dur te kha chu ka thiam lo wang reng a lo ni te kan han ti le nu no a mi farnu te ang em lo deuh po in installment in cheng zan hi som nga du om se te kan han ti ril rok thin kha cheng sing khat po in kan han ui thar le vei thul ma se rem ro tu hian thil hi alo rel thiam khop mai hetiang huna po hian then om hnai nula tu emo ber ril ruwa na ron thoka min ngai zon wang ni mi alovin min ron suk fai sak le mai thin chu tianga bengwa ron chwa te chuan fakan han hlo zui na sa thin khopa khum ke panga neya mu chi tuar tuar chungin zanlai pel thleng rok ten kan han sep zui le chiam thin zang khwa te abung bota lerem ra hun te ala om ve ani ngai chuan ale engemaw zata rul ve thei ngei kan in bei sei bi evalin na ka hmu chanchin bua naruak dil thei an chu atanga ka hmu ani lova minister le department head melhriat ka nei that bik em wanga mu ka ni heklo dilna form lak chu angai lova kapol san le san lovin kauri atu heklo naruak ka oma dil buai ngai mi alovin min pem bo bel chot mai ani ma se leimi te ti dan phung pa ngai angin dana om ve a chu chu ka zom ve nge nge ya tul kan hathar ka tho theina tura license siam nan passport size thalak pathum anga ya visa a kawakala kan hatho turang tho ve tum midang lo om ve te nen chuan kan tling tok em ti min lo en dikta a engma hriat lok na le in bua sai lok na om mi alovin min han exam tir thut maya khoison paper min pe a ta son ba chang ra u ti pa in bangkil laman ko ka thutna kan in dai lo a thanin ding chungin banga kan ziak mol mola an zo na chu emergency exit hi mizo tongin enge om zia ti mai te ani BA economics wal Adam Smith atele maltha sate theory ro pui tak tak manga
Mizoram tu chia tundin tum in ti ve na kalain min han exam tir le dan chuan thina ti ur thei lek lek mai min exam tir tu te la chuan min biak lum lam dana ringot po chuan min ngai sang lo ti hi chiang reng mai bok si ma se ka pian an hulama exam ka ma chon to zong zonga in bo sai long na engma om si lawa chuan ka ti that ber tumala ni hial ta ve ang kan chan na chu kan han pelut le dia dia kan hmu lai nge in an han thai ngal por pora anhuaya pen tuisenin lian fe hian pass ti an han ziak le kwawa ka exam result ka hriat ma ber tumani le tabok ton hriat po ka nga pha ngiang mai ka answer paper pass ti an zia na chu kengin kal le na tura min ko hmu na lama chuan ka vakal le a ka thalak ka pelut tel boka aida thoma local le ro antia an hun bituka ka vakal le chuan le khabukom sen kut pha aya te ma hi min lo pe a conductor license ti chiang fasha dina lo in ziak kala ka thalak a in tar wang boka ka na thar zom tura sadai thia ngai zong zong chu ka zo felta appointment order shan pa nga ngai ve to lova calling letter le joining report ti vela ka boy ve to lo thule om mi alavin ka na thar chu ka zong ngal mi amaya kan thok tran ta naro pui tak alo ni ti ka hrachuak ngal mi that chetan tin chi ani lova mi hring thin chelu tuk tan tho chi ani haklo na sang ani ran lova ma se naro pui tak alo ni thiam na sang tak nei angai kher lova hai hot ero angai thei mi alo sap tong lam rik dan dik hriat ti vel ai chuan motor din ruala thing zai bung ne na zwan thak na chang hriat te kha kan hna atan chuan a tol zoka chutia ma ni kum zat zet thing zai bung ne na motor han hnuwa chuan college lama theory le formula ka hriat zong zong te po kha ka bo zo ngal duak mai ani aizol khopui chunga city bus conductor te hi chu keini thingtlang kong atlan te laka chuan la changkang takan ni keini hi chu for khodiak le thal khoro hian min mangai bi ka kan sial khopui atang khan khwan te vi ka khowot le ro asur po soi hlei thei lovin kan han chuak pheya aizol la hlat lai kha chuan kan la hlim phei ve viawa aizol kan hnai tul tula kan nguai tul tula han thlen phei me hi chuan zana fe tur thil engemaw hi kan tok zia le ngala khokar kong vela tanga nula ron chuang atira kan han thut nai ve sar sar le chelo kan lo ti ve fe te kha mel nga rom vela tang chuan kan hmuni khwa lo tana sai khama kon vela tang chuan an bula thut chu za thlak ria win kan hre to a in si khwai mel reu te hian kan hre to a aizol da ya me chuan mitsir pon kan mel du to thin lo an ni la chuan min lo vei zui bik vak lo ti hriat thei tak mai hian aizol khopuya han hmu le chuan min lo hmu lo der ve trok trok to boka si tha chan lowan hlo laia min nui tlon har har trin tu te kha an ni yang ti hi rin har sarum rum to thin thal khoro wang laia aizol khopuya han tlan lu ve vuk vuk ber mai kha o mai hi awa wang lo thin tak em kong tuana vai vut kho in min swa samphei hnuwa khan kan han tlan lut ve bur bur maya motor din vele samle mai po deuh thurin man hmo debin kan han zuang chhuaka dor changkang tak tak lerol mel tha deuh debin an nga na kot te kha kan din na alo ni kher thin bok nen khuluai khopin asavom bom kan han honga bungromak pui pui lai chwa hlim ni om tak tak hi kan hai chuak top topa a hon lam aya khuna sa zokin khar le angaya za wang hian nar hi ron pong zor zor mai hian a hriat thin chuta alo thi manang ti hlau ni om fasana man mo in achunga kan han lon chhole puata asavam bo ma kha chuan tu man min ron huzui lova ala zia phian zok achunga zet zong nar hi alian ani satlia to lova atuvu hlur hlur to mai hian a hriata bungrotel lian fe fe khoi cher ringot po a khuluai luai theite chu man hmo thei to pin kan han ching leta a hnuai lama lo ban huang huang tu te chu en po en thaman lovin kan han ngam zong the thak top top maya bong in sik na ang main a khurum ruma dor chunga nula no tak tak ten an hnaran lo hup chon chon chu mitsirin kan hmuru renga ngai dam dil manin kan khosa der si lo man hmo phelenga bungrua zong zong kan the thak zo a
kong kham ti hriat ngoi ngoi a kan han ding chuak trai trai kha chu khovel zong zong a hian kan langsar ber mai hian ka hre thin hoina lama pianga chuan min lo thlir thup hian a hriata za zela tukhum sam kan han tuaya a za thlak nep chuang der si lo thu nei tu ten hamrik an ron ham ri tuara driverin a thiam ang tokin kut zaizir nen hriat thiam na alo dila voi khatti na ni lo ti hriat fashanin a chunga tang chuan zei ang reng fe in kan han in kho thazaka bas bang kan beng ri dota atlan ngala min lo thlir tu te nei zat dan tur ngai to man lo lekin speed sang fe in kan ve ngala free ma achang tu pa ti dan ni om takin akongka chuan kan han in kho lut le zaka chom hlom ni om lo fashana in ti changkang taka college kan kal ve laia nang ber hi lo ti ve thin tu te khan min lo thlir rengang ti hi a hlo om ngoi ngoi thin she om nuam hi om tak tak ani ngai chuan vai thir sa zong phur kha kan tan chuan she om nuam ani karing a hlok em a ma se a she om em ani sai ib lian chi som chuang lai ti kha an han neya chan maria an thir se hral na hmuna khan hlan thlak an han du nge ya khalai hmun thlen peidon kha chuan ni kho hrilwa tluk thut mai hi achak om thin kan thir se hlan thlak na ep chia khan thian te chuan thiam na sang le zwal zok zwanin khovel mi ro pui tak tak te thu le hla khelin dawhkan an kila Karl Marx te le Plato te ho thu le hla te an chin le vel lain ke ni chuan thir chhia sai ip khat tlat kha kan lo ching let ve a 1 2 3 ti pa in kan the thlari chuaya class an lak lo laia ni a tukvera an lo da thup laia thlen phei hlau mai te kha chu tun hnuwa ka ngai tu akir le chang po hian van doi thak kala ti thin min ron belo ma se kan vui don lo thin nen khan thian te ti in min ron ko tak troka enga tinge izir zom lawa an han tia tong kam fel fek foka chana har to thin chau nen bal nen za nen eng thol to lo sa na ka lain vai hawin phurman hniam min han dil le chiam mai thin te ka chu leidap roi khopa chumrik bur mai hi an chak om thin ngot mai anei tu te ron mi alwa mi in lun lai taka chia thut ching motor ngai nat om taka ni mo khop mai in chei fiver vora chiat na atan po bazar bung kon lun lai takte sa chu a thlan om lo te lul nen balwak thluk tur po ti se anjim masak pol tur kan ni laia motor chia kan han siam chiam mai te ka chu mal som na chiar harani tan thei to miau heklo kong lai taka khan a ding luang mai si traffic police ho nen khan kan han nam lui maya a phit duta phut phuse atia anung du der si lo mi pui kong kan tur tam lai takin traffic police in ring fe in tunge a conductor hi ni renga an han tilung lunga por fe a keima lo ti chu har ve takani khani bung kon lun lai taka kan chiat ni ba ka kamel hriat bazar ka lan tam kha kala shalo an ron kal in dot zut maya min mulo der sham tu te kha va zuya lom thu va hrilan chak om rum thina hoi hom choa min ron be sham tu te khan loman hlo mang der lo thong zalu to ka wang hian odi theisela chuan khamini khan chanman ka ni khera lawang kumpuiling let zet mai tol ro u ti le fer khonang o tiringot maya han awlia li areng mai chuan knowledge po hi alo zaw mo khop mai hi alo nia khoi lai nu thloi dor emo kan thu hunga a fing thuko chang ni lovin atong ring thu soi kan ngai thla a anui ring kha kan thu ani mai India Today te le The Telegraph ti angreng te hi chu a ming ringot po kan hriat lo na arei lutuk to a mi in kan beng hriata an soi rik te hian khoi lam motor chuak thar pat ming emo ani te kha kan lo ring vel mai to thin van nei thak taka choi do kan bula wang lai ni hlui alo om fu hlau chuan kan han bi ve thuaka thakhat zet liam to a khovel thil mak le ro pui te chu kan han thu thar hriat ve le a sadama an man thu shemi alwa thakhat chuang lai kan han om thei te kha chu kan thiam lo ni lovin kan chung te thiam lo liawa kan ngaya
kan chung te thiam lo liao liawa kan ngaya ni kum for laia thidai to mo kan ti bin la dena la thi lo zia kan han tha chuak ve le mau mai te kha chu tu thiam lo nge kan tha to bik lo wal hi kan buai matin ni nia thalai na tho tur se lo thok pe lo sang engemaw zat omna zoram khawela hian keini chu hna nei kan ni miawa kan buai lu tuk tat tlai service van ve le motor chek ngai zong zong kan han chek le ngal veka tu bo lian le thing zai bung hum kopa bas noi muzang thal ar chunga tu dang leng dang kan ngai bik lo ti hlate tui taka kan la sahlat hlat thei thin kha chu pathian mal somna ani loin tu mal somna nge ni to bik chuangang na zong zong kan zo fel nuwa driver seat a thu on diai chungin ko washing kan han siama vai hlo kan han tan valbial papa dole nara kan ti kho chuaka dole ka a kan thu ani to mai ko washing mom zon zat pa in da du i zai thiam zia le lian ding pui mel that em zia kan soya kan pholo na sat zia ngai to chwa tut wang po ni chuang lem lo hian kan motor khol la chak zia kan han pakai san thuta kan choi na thin nu thloi mar bai tui thei zia atang kan pu nu pui khir zia kan han ta thale a kan du kan soi thianga ero ho safa tho chwa nei si lawa min musit ve khang lang tu te kan ngai san bik lo zia thlengin kan hlap ve le chiam mai thin du thu sam ro pui tak te kha kan sam chuak ve thina nak tuk chu oi sum dong som ni vel phur tur han nei la o ti ang reng te hi mi then khatan chuan thil nui zat thla ka niang kan tan ero du thu sam ro pui lu tu ka nia atak tak ni turin kan be sei ngam lo nia oi sum dong som ni chuang lai han phur te chu kan tan hian ro pui tho ta sin tlai lama pute ne na kan inkar bo ruak ahlim om don ti kha chiang reng maya kan pi po in ni dang ain thingpui asiam thum don ti la thil chiang sa bong kai cigarette ringot ni lo hian kan pu hian wheels flek te tal hi zuk phal ve to se ti mai te hi khumlai zola kan le pui ve a nu thloi dora voksare pan lo nei angem o ti mai te hi kan lo ngai to le ngut thin pute puza fu de utuma zanula rim nana motor ken min han phal sak ve hlau mai thin te kha chu lomom ve tak mai hi ania cholni kor kan han hapota in cheibel le na tur chuang om to heklo nui zat thla khopangelin bari kan han then le a mi tlangwal nula rim tur ta chuan kotkaya an tlo nung deta an tlan liam ngal mai thina ningaya keini han thok chuak ve tur zet zong in bua sai chunga rei thin motor kan han ti nung vuta kan in hui fe nuwa kan han tlan liam ve bura kong chelai deuh le speed breaker omna laya te an sot ngeka anung lama spring bung kan da khom alo ri chuaya tluang takin kan thlenga an then omte kot zol zaw laya motor kan han hung dona kan nula rim tur te huan bal sut chia thlau rengin kan han in herrem le ri a ato pa in hung remin ngai thatakin kan lut ve zan to mai thina ni mi fing deuh le thil tha zaw deuh in leng dang an lo nei khan a huwa thala du khop mai thil ngai nom tak le thubeng war thak tak an han soya kan lo hoi ve hu a ke ni la chuan motor chanchin bak soi tur kan thre der si lo mi ten Microsoft an ti laya rilruwa gearbox ringot alo om tat chang khan amang an thak tak zet thina chutiang huna kan nula rim ten ke ni aya midang an biak zena an melngun riau phei chuan savam bo ma khung da yatan an it om rum thin chuta ute phalchin ai rei shet kan han leng ve a chwa ve le kan nula rim te ngai to azui man lo lekin ute hne na chhuan lam siam dan tur kan ngai to ngal chara kan ho tur la chu mi te angin tlan liam ve ngal mai thei to thin heklo nula rim ten min mang tha hnu minute som ve la po anin pia kong kwal zaw de ulaya kan la in hui la lawa dinglama kan ro nunglama tle mala tol thei te hi kan la ti ta lau thina chuta kan nula rim te in tlan pel zongin vung fe in kan han tlan let le vuka thil tul engemaw wanga ona an lo chwa le lai ani hlawa hanin mang tha non le angai chang te kha chuan
a hril hai thlak thei ang reng khop mai hon met ri ruai chunga kan han tlan liam san vung thin kha engtin tak min ngai zui ve thin ang mo bi awal na nei kan ni miawa tlem tal chuan min vei zui ve deuh chu ka ring thin chhun zom le tur